A hming pawh kan hre lo, Thawliana kan ti tawp mai. Thil mak ve deuh mai chu Thawlian tak mai thaw hulh hulh amah hmuh theih si loh hi a ni. Heti ang hi tawng an awm nual mai. Ramhuai hnathawh lam niin a ngaih theih tlat mai a. A then chuan khau te an hmu a, chuk chu hmu te pawh an awm a. Nimahsela, chung thawm ni thei a mawi lo khawp a thawm nei lian a ni si. Kan Mizo upa te khan a hming hi an lo nei chiah lo nge ni, a hming an sawi awm hi ka hre ngai lo tlat mai. Chuvang chuan Thawliana tiin a hming kan vuah vel ta mai mai a ni. Kan sawi ang khan a nih phung chu amah hmuh tur awm si lova thaw hulh hulh, bawng hah thaw hulh hulh ang te hi a ni awm e. Hetiang hi kan thiante pawhin an tawng a, an sava vehna ah a ni a, a rawn thaw hulh hulh mai a, an bul lawk lawkah a rawn thaw a, a chang chuan an chung lamah te a thaw ri hulh hulh a, an han vehin an han zawng thin takna a an hmu zo si lo, a tawpah chuan Khau an hmu a, chu bak thil nung han puh thei awm dang an hmu si lo, mak an tih thu an hrilh fak a ni. Ka farnu thil tawn ka han sawi ang a, amaherawh chu hming leh hmun hma vel sawi a duh lem lo avangin ka thup sak tawn thung a ni. Kum sanghnih pakhat kum tawp Christmas lai bawr vel khan thingtlang khua in zahnih vel khua a ka pianpui unau ka farnu pasal nei tawh ngei pawhin Thawliana ni ngei a ngaih theih mihring ruang am ang nei chu zan laiah a tawng vein a hmu tlat mai. Chu mi zan chuan thla a eng nuam khawp mai a. Zan in chu thla a eng nuam em mai tiin an in hnuai hungna pal sir thlang lam pang a zu pan a. Chu mi bulah chuan thlang lam hawiin a zu zum kher a. An in hi kawngpui an a ni a. Kawngpui an han tihah kawng nehna bichilh taka sak a ni lo va, kawngpui huam chin atangin a zu fan ve hlek a. Hmeichhia mah ni se hetiang lamah hi chuan a dawi lem lo va. Chutia thlang lam hawia a zun lai chuan mi pakhat an in chhak kawngpuia rawn tlan phei hlawk hlawk thaw huam huam ri a hre ta a. Chutia a rawn tlan phei chu a ni chuan, E, exer la an awm emaw ni le? a ti rilru a, a hawi chho ta a. A sana a han en ngat a, zan dar 12 a ni a, tlaivar lo tur vek tan chuan muttui hun lai tak tur a ni a, a chhungte pawh an muhil vek a, an muttui vang lai tak a ni. Chutia a han hawi chhoh chuan a la hmuh ngai reng reng loh mi pakhat hi a han hmu a, amah chu mipa a nih tih hriat theih cher sang lem lo tak fitli bawr vel tur a ni a, a taksa phu lovin a lu a lawk luau a ni awm e. A pianphungah mihring a ni thei lo hrim hrim a ti a ni. A sir atanga hmu kha a ni a, mak a tih lutuk avangin a en chiang thin a, a hmel tak chu a nih dan tak a hmuh chian theih lo va, mahse a hmel tha lo tih chu a hriat theih a. Tichuan pheikhawk rawng sang bun ni awm tak hian hmar lamah a kal phei ta khup khup a. E, mihring a ni lo chiang mai, a ti a. Veranda ah a chho a, a rawn phei leh takin tiin hriatchian in beiseiin a nghak reng a. Hriatchian tuma a nghak reng tih chu a lo hre ve nge ni, an in piah hmar lama a phei kha a rawn let duh miah lo va. Tichuan, ani pawh chu inah a lut a, a chhungte pawh kai tho chuang lo chuan a mu ve leh ta a. An khum bulah chuan kawngka te deuh rauh Kawngka te pangngai ni chiah si lo, kawngka te tih hming pu ve thei tur si hi a awm a. A mut fel hnu deuh chiahah chuan chu thil chu a rawn tlan phei leh ta thlawk thlawk a. Kawngpuiah chuan a thaw leh ta vak vak mai a, mahse a la thaw nep deuh a. Chumi hnuah chuan an in bulah chuan a rawn kal thla ta a. An in hnuai chu hung vek a ni a, gate siam a ni a, gate bulah chuan chu pa chu A awm a ni tih chu a thawm atangin a hriat theih a. Gate ka han tih hi hmanlai thingtlanga sekawt rawlh an tih ang chi, thing emaw mau leh ruai emaw a rawlh a rawlh chi a ni a. Chumi chu rawlh chhoh hawn chhoh loh chuan inhnuaiah a luh theih miah lo va. Hawn dawn pawhin a mal te te a rawlh chhuah a hawn ngai a ni a. Chumi hawng lo chuan sawi ang khan inhnuaiah chuan a luh theih lo va. Chuvang chu a ni ang, sekawt rawlh pawn lamah chuan a awm niin a hriat a. Tichuan, chumi gate bulah chuan chu thil chu a thaw ta vak vak a, a thaw chu a lian leh zual khawp mai a, mihring thaw a ni tawh lo hrim hrim a. Sawi angin an inhnuai bul hung pawn chiah si ah chuan ka u hriat tur ngei chuan a thaw hulh hulh mai a ni. Hetih lai hian a hlau lo deuh bawk nen a chhungte chu kaihthawhna chang a hre tlat lo mai a, a chhungte pawh chu chuti khawpa thaw huam huam ri, thaw hulh hulh ri ring si ah chuan an harh chuang bawk lo mak tak a ni. Tichuan, E e e tih pahin hmuh tumin an kawngka te kha a hawng thut a, a hawn rual rual chuan a dak nghal bawk a, mahse, chawp leh chilhin chu ri chu a reh nghal hmak a, engmah a hmu lo bawk. Thla a en vek avangin thui tak thleng a hmu thei a, thlang deuh taka ui var kal mai mai bak engmah a hmu lo. Chu ui lah chu tlanchhia a ni lo tih hriat tak hian muang em emin a kal mai mai si a, tin, chulai daih tlan thlenna hman a awm hek lo. Ama sawi dan chuan a thaw kha a rap thlak lutuk a, ramsa leh ranpui thi tur chau thaw hulh hulh thaw lian tak ang hi a ni a. Hlau duh tan chuan a hlauhawm khawp ang, mahse khami tum khan ka hlau lo hrim hrim a ti ve tlat. Tichuan kum thar a lo ni a, chu kaw thenawma mi pathil hre tak a rawn zin a, chu pa bulah chuan a lo sawi chhuak pawh ni si lovin chu pa chuan Tunlai chu kan khuaah Thawliana a awm a, a thaw vak vak zel a, amah kan hmu thei si lo va, inchung lamah te a thaw vak vak a, rapthlak deuh deuh hian a thaw a, a chang leh hah hmel deuh deuh te hian a thaw a, kan hlauhlawm khawp mai tih thu a sawi ve ta chiah a. A ni, ka u chuan ka hmuh chiah chiah kha a nih chu, kei chuan ka hmu alawm a ti a, chu pa chuan A nih ngei dawn chu, keini chuan kan hmu ve thei si lo va, kan khua chuan kan buaipui khawp asin, a ti zui ta a ni. Tlungvel upa pakhatin kum sangkhat zakua 12 kuma a thil tawn min hrilh pawh a mak khawp mai. Amah hi ramhuai lam hlau lo chi a ni a, a fapa indawng tawh te nen lo bing deuh neiin an inri a, Chutah chuan ani chu a riak thin a. A chhak deuh tlang dungah erawh chuan midang an awm khawm ve a, an inpawh chiah lova an pafa in an bing deuh a ni. Amah a a han riak chu zanah chuan ramhuai thawm ni awm tak hi ninawm khawpin an ri an ri mai a. A rik dan chu thanga awk thawm ni awm tak te, bawng thaw hulh hulh ang te hian an rawn ti hulh hulh thin a. A va um a, a va kal te hian an tlan daih a. A hnu lawkah bawng thaw huam huam ang mai hian an rawn thaw leh hulh hulh thin a, ramhuai ni ngeiin a ring a ni. Mahse, sawi tawh ang khan pa huaisen tak engmah hlauh em em nei lo, ramhuai lam pawh hlau chuang lo, a naupan lai pawha engmah hlau lo hrim hrim chi, naupan lai pawha ramriak thin a ni. A chang chuan a thlam chungah te chuan khau ni awm tak hi ring deuh deuhin a rawn hram thin a, kawlphe khawn vara a chhun a a va en lahin hmuh tur a awm si lo va, thlam chhunga a han luh lahin an ri an ri leh bawk si a, a mut hnu te chuan thlam hnuaiah te an ri an ri a, a muhil hlei thei lo va, a mu tawh te chu a tho va thlam hnuaiah te a zu en a, mahse a hmu chuang si lo a ni. Heti ang thil hi a tawng ngai lo va, tin a hlauh pawh a hlau lo bawk a, eng vakah chuan a ngai chuang lo. Heti anga thaw hulh hulh ang chi hi enge a nih a, enge nih phung tih hi kan la hre chhuak lo niin a lang a, mi tam zawkin ramhuai hnathawhah an ngai niin a lang a ni. Enge nia i puh ve le? Aw le, tun tum atan chuan kan lo duh tawk leh rih phawt ang a, hun hranah thu ngaihnawm tak tak, bengvar thlak tak tak rawn tih chhuah zel a ni dawn a, i lo ngaichang dawn nia. Ka thu chhiar te min lo ngaihthlak sak avangin inchungah ka lawm e.